Ka lawm e aw. Thil kan zawt lawk Kham chu hetia mite chu khu an awm ho vek a fal taka i sakna chhan. Thlam fal taka sakna chhan kan la naupang a. Chu chu thlam fal taka i sakna chhan maw? Hepa hi thlam hian tih vel dan hi en teh u saw an inchhawp changtlung ang reng khawp a hei thawmhnaw dahna vel tur eng nge thawmhnaw a awm em a ruak vai lo a thawmhnaw a mi Thawmhnaw dahna a nia thuamhnaw te awm ve lovin remi i siam zel a ngai hawng suh. A va buai thlak mai. Ni 14 Trau thla kum 2026 Thaw leh ni a ni a viewers leh subscriber zawng zawng te kar thar chibai ka rawn bo vek cheu a tichuan tun hun hi Isua nen hmang turin duhsakna kan rawn hlan leh vek cheu a ni. Vawiin chu mahni a pi hnem bawk a chawhmeh kan la pek loh te bawk hrang hrang ami bawk lai te Lalruata bawk te leh bawk hnai ber te Aw, khangah khanin chawhmeh kan sem leh dawn a, vawiin chu hei Daremin min rawn zui a. Tunah hian chawhma dar sawm leh minute 34 a ni. Hei, a lang kha tawh viau mai a Daremi, vawiin chu hei kan hruai leh a, lawm an sem turin vawiin chu ka hruai a ni. Vawiina kan chawhmeh pek tur hi, ramriah chawhmeh kan pek tur hi Enge kha Darep Nutella umm tui dawn bekang sa Mizo tawng chuan bekang sa umm tui ber. Pu Zoa te thlam kan thleng leh chiah a hei biak a nen eng nge niin lo buan pui ni eng nge biak a nghawngkawl a aw e hei vawiin chu sawhthing lampang ami hei e hei tlai hi Chuanin Vani hian a ling a ni maw sawhthing a aw khulai khuan bung an tam ang reng khawp mai aw an ling nasa mai le hei vawiin chu chawhmeh kha he lampang kan la pek loh te hi kan han sem kual e kan tia hei Dariami khan Pu Zoa kha han lan sela pek khat kha umm chuanin aw e hei aw hei aw hei i inchibai dawn nia aw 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 inchibai ro le aw e a hma kan sawi tawh kha Pu Zoa hi video hmasa te pawh kan sawi tawh kha kan khawtlangah hian Kan treasurer VC treasurer ni lai mek a ni e. Nghawngkawl chhia an siam vel a nih hi. Hei helai hianin ball ah hianin Pu Zoa te hian tuai terek an lo dah a hei e vawiinah buh nen a siam dawn a nih hmel a hei a tui ang chu hei tuai terek tui dawn lutuk. Tichuan Pu Rc-a te hi Sawi ang khan khutah sawhthing an ling an awm vek a, an bung vek tawh a, chuvang chuan thlamah hianin khawi lai ber ang nge i lo tar sak ang le Remi? Aw, aw tah khan maw? Aw, Hei Pu RC in Nutrela tur Daremin a khai e. Aw hlawhfa te la hnem sia maw. Umm. Hei thlam bul maiah hianin rawthing tuai a awm a hei eh Pu Zoa te ho hi rawthing khawrhna tur a hnai dawn hle mai hei hei heng a te pawh hi maw hei hnai rawthing tuai aw sawtah te. Eh tui dawn hle mai. Helaiah hian hei Puarsia pawh hmarcha a lo theh a, hmarcha chi a te hmarcha elo mi i nge kha sumdawng hmarcha umm mi rawn ur tha ham ham khawp mai helam mah thli rawn thaw a umm hnar A zam mar mar mai tichuan khutah khuan a mawng lamah khuanin khu vanin lawm a ruai a sawh thing an ling a ni a intlar put mai a khu ang lamah khuan en ling hnem hle tur a ngai ang. Umm hei helaiah hianin kawpan thlam aw ban khur lo lai nasa mai a hei helaiah hian thlam an ni pawn sa dawn a a hmasa berah pi hnem bawk hnai berah hian a hmasa berah an awm dawn a hei hetah kawngah hian omega Awm bawk a, ni hi nikum Nghafuan mual bawk a, ramhuai neitute kha an ni maw? Kuminah hian an thlamah hian an kawl leh dawn em? Aw, ramhuai var neitute kha an ni a, an thlamah hian an chhawm phei leh tur a ngai ang. Bawn tlat! Umm, tichuan a hmasa berah hei nuite hi kan pe nghal ang, ramriah chawhmeh tur Nutrela. Umm, kan sem hem hem mai a, inchibai ula aw. Chuan umm e a lawmawm hle mai min lo vote ve vek dawn nia aw tikhan a vote lampang kha aw in mawhphurhna ni ve tih kha hria ula umm. Umm hetah hian hei Muana te thlamah hianin aw nula te taia te ho an lo awm a tichuan hei Riak dawn ami aw e aw hei chawhmeh ramriah chawhmeh ka rawn ken cheu a umm le han dawn tir hlawm rawh le han chi bai hnap ro aw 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 taitea. Aw e tikhanin sawi ve ta che a vote lampang khan kut ve a campaign ve a ti hian neutral laiin Pu Kebi te hi hei vawiin chu lo kal lo tlat mai a mahse Pathian thlamah hianin kan lo dah sak ang. Umm buhfai hei an lo khai a aw buhfai ah chuanin aw khai ve dawn nia hei Sir Kebi a aw i Nutrela tur aw kan khai e. Tichuan Sangsanga hi vawiin chu kal lo a ni pawh hian thlamah hianin khawi emaw remchang lai hian kan dah sak leh mai ang a khai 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 kha tha ang a him zawk ang a ngei khai ang khaina rem a awm em rem a va awm awm lo ve aw e aw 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 e aw nutella a chawhmeh tur aw. Tichuan hetah hian hei hei hi Jasmine a thlam a ni ve reuh a umm aih aw han hlan han han hlan leh hnap la umm aw. A ti hlang a ti hlang a nia. Aw. Aw. Han Remi kha i lo vote ve dawn nia. Helai hian Pukhum te te an pahnihin lo buai khawp mai a thlam kawngkhar an siam dawn ni maw le. Aw eh an la lak lo awm ve aw eh han pui leh lawp lawp a um aw ram riah chawhmeh tur aw bekang sa aw eh aw tunah hian he lamah hian Sawmsawma te an hlan ve leh ang. Tu zawk ngei hlan dawn le? An pa zawk ami? Eh. Aw, eh kha kha rawn. Aw. A campaign a nawi ve. Neutral a. Aw, eh tha e. Aw. Tichuan hetah hianin Pu Maria thlam a awm a, mahse mahni hi ani pawh an kal tlat lo mai. Tichuan thlamah hianin dah sak anga e aw a va rem dawn ve aw Pu Maria te hei In ramriah chawhmeh tur bekang sa aw tha e a zau nuam asin chhung hi maw tichuan hetah hian hei bathroom maw Tla rawh tichuan hei pu zirte ten pafa an lo awm bawk a engpawh ni sela han inhlan fel phawt ula tawh aw ramriah chawhmeh bekang sa kan rawn sem a hei aw inchibai ula chuan vote vote kha aw kha rawn campaign ve a neutral ah in aw hetah hei pu zirtea awm bawk a hetah la rimawi enge in ti dawn a rimawi ka leng dawn e a Lalhruai tluangi pawh. Pu Enga te hi an deuh an tap te sawng sawng a, a lian siah bakah hei ti hianin cement in zut thlap mai bawk a maw ae nakinah thlasik ah phei chuan nuam dawn tah hian helai velah hianin meilum hmain thut theih dawn a ni nakinah chuan hei helai hian dawhthleng siam leh dawn bawk a e aw hemi siam nan ringawt pawh hian sum chu seng nual ang hei tha khawp mai tichuan bathroom pawh hei tha khup khup khawp mai a kum khat chhung chauh atan chuanin a uiawm zawk alawm le hei maw hei changtlung khawp mai. A pawi tawh lo vai. Umm hei Pu Buata kan pe leh ang hei thlam a ni a hei hi chu amah Pu Buata a ni lo a hei thlam a ni umm hawng rap mai a umm awm lo mahse la kan lut lawk ang aw hei aw Pu Buat pi hming te hei ramriah chawhmeh tur Nutella in thlam ai kan khai e aw. A ni mami te thlam kan thleng chho ve leh chiah a, hei ni pawh thlam la peih lo deuh a, kar hmasa kan kal ai chuan tlem chuan hei hman lo sawn tawh a chung te pawh lo nei tawh a, hei chung te pawh an lo chih tawh a, umm e belpui te nen e thlam chhung chu pui hle mai dan tih dan taka bawm puan a hnu ang hle mai maw engpawh ni sela thil dang tih hmain chawhmeh kha. Aw a duh ber comment na pawh sa Nutella kha lo sem leh rawh aw a tia hei aw Nutella aw Thlam fal taka sakna chhan kan la naupang a. Chu chu thlam fal taka hi sakna chhan maw? A va tha ve. I hun remchangah ramah chuan bak a phur luh ni kha ngai ve a, motor remchang ni te kha ngai ve maw. Tukin zing khan Bawiha khan eng kha rawn dah a, mi kan chu ei kam deuh vek an rawn dah. Aw a hman lo va. Amah hian min pai sak a, amah in duh leh thei thei. Haw lam leh kal lamah a rawn a, khulai khu ni lo maw. Tichuan hei hetah hianin ka pu Rinkhuma pawh mau a han sat lawk a chuan hei a rawn let thla leh tawh a umm kan hlan ang aw. Aw. Aha ramriah chawhmeh Nutella nih kha aw. Hei hmunah te pawh thuk tap an ti nuam hle mai saw zu thlap mai a cement in maw tha khawp mai hei khawi thlam pawh hi a nuam em em mai a a thaw veng halh mai a hei thli lah tam tha bawk si a hei thlang lam te hi maw hei aaa rawn thaw nghal chu phone ah pawh a a rik nghal chu maw aaa khurah khuan vani leh pawl ten sawhthing an ling bawk a eee a han nuam em a nuam lut tawk. Chhun dar 12 leh minute 23 a ni a, vawiin chu a se hle mai hei. Tichuan hei bawk laiah kan kal leh a, kan thleng thla leh chiah a, tichuan helai thla hmasa ber Lalkawnga pa te thlamah hian kan lut ang a, lian tha hek hawk a ni an thlam ta hi maw? Umm kan lut phawt ang. Umm e hei pipui te pawn la thleng thla lo ri helaiin lo la tawp vel han hepa hi a thlam hian tih vel dan hi en teh u saw an inchhawp changtlung ang reng khawp a hei thawmhnaw dahna vel tur eng nge thawmhnaw a awm em a ruak vai lo a thawmhnaw a mi Thawmhnaw dahna a nia thuamhnaw te awm ve lo in remi i siam zel a ngai hawng suh a va buai thlak mai a ti mawi nan ti a va han tul lo em en teh hei. Tunah hian khum an dawh bawk a, tichuan ni pawh hei tap eh nei tha khawp mai dawh thleng an siam a tichuan chhun chawhmeh tur dal umm awm bawk a chuan thlang lamah hian bathroom a awm a hei tichuan hei hetah hianin maw ah bungbel remna an siam bawk a ni. Umm eng pawh ni sela kan kal chhan ka han in hlan ula aw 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 ram riah chu hmeh aw aw Tichuan hei Pipui te hi mahni kan video hnung berah khan khutah a hlap ber a mite khan ni a, tichuan tukin zingah ka in nan loh takin ka tia zing karah ka lo va hlan tawh a hei hei ka in nang leh hlei hlui sia a lo pek tur a nia tunah hian aw e he ram riah dawn chuan a ngai alo tiraw la te mah mah tichuan hei thlang lamah hian thlam pahnih An lo sak belh leh tawh a Pu Arkial leh ahh tunge kha Dawlte pakhat hi ahh Pu Ar e e aw Pu Lawmte te aw e a piah zawk hi Pu Lawmte te kha ami aw e a nuam dawn an ni pawh khu khu Pu Arkia te hian thlam an la pe bawk si lo an awm lo a Pipui hian an aiin a lo dawn sak ang aw aw aw. Kawngkhar tur. Umm hetah hian hming a pa ni pawh hei thlam a lo peih teuh tawh hle mai kan kal hnuhnun ber kha chuan la peih loh teh lul nen tunah chuan thlam a lo peih tawh khawp mai le. Aw. Aw. Chuan enge vote chungchang vel te kha. Umm hei hming a pa thlam chhung a ni a e hei a nuam dawn khawp mai a ni pawh hi hei nuam dawn tak a ni chuan hei he nuam dawn sin. Hetin aw e nuam dawn a view pawh nuam e a thenawm chiah lawma te sar lawma te an kal chilo an ai ti hian aw aw a tha e hei hi sar lawma te thlam a ni a vawiin an kal lo a tin hei thlam pawh an ni pawn la peih lo a ni a piah berah hian PC ngaite te an awm a mahse vawiin chuan feh lo a hei lai nge remchang laiah hianin aw kan lo khai sak ang aw bag ah khan chawhmeh aw ramriah chawhmeh bekang sa tui khawp ang umm. Umm hetah Ramtea umm e hei thuk lo siam a a lo la buai khawp mai a ni pawh lang dawn nge a riak dawn e ka haw peih chuan ka haw ang a ti e haw peih loh chuan riah mai a ngai dawn a umm e e he. A ni ringawt. Umm eng pawh ni sela kan kalchhan han hlan rawh le. Aw aw. Aw. Mahni ka kal hunun ber khanin tui kha hei a la thleng lo a, tunah pawh hei a la haw chuang ta lo va an siam mek an tia hei. Tui chu lo haw tawh aniang khu, Sintex chhunga khu khu tui awm ve nual tawh a hei. Aw hahdam dawn hle mai maw, nuam dawn tui chawina tur hnai dawn. Tichuan Phuke sia te thlamah kan lut ve leh anga. Umm le hei kan rawn kal chhan chu hei hi nia umm te ti la aw hotu nu kha. Enge thleng a sil a mi? E, a kut a sil nge? Gospel dal chauh an hmeh thin a. Gospel dal chauh an hmeh zel a Nutella hi kan lam hnap ang e. Tunge tunge kha kha. An thla mi hrang a maw ni ve ka ti. Vote vel te kha i dil dawn lo mi min lo. Awmpuia min lo vote ngei ngei rawh se pa kha lo hrilh ngei ngei ang che. Kinah eng emaw inthlan te pawh awm ve leh mai thei a tah chuan in lo vote ve dawn nia Remi kha. Aw hei hi hei RF te pawh hei thlam an lo rel ve tawh a hei helaiah hianin umm kan kal a hmasa kha awm lo te pawh hei lo awm ve leh ta a tichuan a piah sawn umm Kimi te an awm a aw le hei hi umm aw Kimi te khawngaih khai dawn le ka kal hnunun ber khan ka lo hre lo a mah pawh ka hmu a nunpuia hi ka lo hre lo va. Zabawk kan tih khami kum an khami an neih kum khanin buh Trinza an nei tling vek an tih tum khami kum khanin a piang an ti a u Nunpuia hi hemi thlam nei tupa hi chuvang chuan amah hi Zabawk a an ti thin e an ti a amah ka hmuh hunah Zabawk a tiin ka rawn comment ang aw e khei neutral a aw a piah lamah hian hei hi rel lai mek hi aw Pu RK a A ni a, tichuanin a piah ber hi Pu Lawmte te a ni a, Pu Lawmte te hi chu an thlam chhungah kan lo khai sak ang a, Pu Arke te kha chu Dawlte in lo dawn sak tawh a ni. E, an va kalh e lo mai rawh, khalai emaw khanin khai mai rawh aw, an hmu tur a ngai ang aw, hei Pu Lawmte aw in ramriah chawhmeh tur aw, hei kawngkhar bulah hian kan khai e. Umm. Aw hei le awmi lo awm ta ka in nang fuh ta a hei pawh ni sela ramriah chawhmeh umm. Kan bawk mi te nia in chuang Ramriah chawhmeh tu Bekang sa. A va thawn nuam ve. Rei lo te play a batting han lo le chu u par zawk a kha. Aw hei a ref ate tui kawng han en chu a rawn let thla leh chiah a mahse an tui in tek Zawng zawng sanghalin an lo nawr chhiat sak vek a ni awm a hei. A buai thlak dawn hle mai tun kar chhung chu nu ho pawh a inbual loh mai a ngai dawn nih chu hei. An ti thang vek tawh a. Buai thlak dawn ve a kar khat tawp mai han inbual loh chu. Tlai lamah haw leh diak zawk dawn nge ni. Khang hun la pai zui. Nia khang hun la pai. Aw kawng chak lamah uni te te leh val te te an awm a tichuan hei val te te pawh an la riak thei rih lova tin uni te hi Aizawl lamah in check up in an kal leh rih a mahse hei an thlamah tihianin kan lo khai sak leh tawp ang umm tima piani te aw ramriah chawhmeh uni te aw hei Bekang sa an dah e an te a thlam hi maw remi nuam a sin aw ni te a thlam hi maw hei zau tha bawk sia tian hei lehlamah chaw maw khawnglung tlang kha view tha em em mai a tichuan hei hetah hian bathroom te hi hei tha khawp mai tian inbual pahin kawng langa kawnga kal te hian en pah vek theih dawn a ni kawng thlangah tichuan lehlam chiah hi valte te a ni a engtin nge ni ang a la peih loh ang reng siah helaiah khanin khawilai maw berah khan aw hei valte aw kutlangi te umm umm. Bekang sa tlaiah emaw naktuk emaw chuanin an kal tur a ngai ang. Hei hi lakher an thur a ni a tunah chuan a te rih khawp mai tui leh dawn sia maw nakinah hei thlam bul hnaiah a awm a Umm a mawi lutuk. Chawhnu dar khat leh minute 36 a ni a tichuan Lalruata bawk kan thleng chiah a hei helaiah hianin Pu Hriata te ho te vawiin a thlam an rel leh a ehe chuan lo fak dawn chi ni maw a khai a kan va nang tawk ve aw ei ve nghal ang umm umm hei Lalruata thlam a ni a hei hi umm e. A va han nuam leh ve hei an thlen thlak hi chuanin a nuam thei nia umm kan ei ve nghal ru an ti a. Hnawk tawkin kan ei dawn in hei tawh dawn min kan pang tawh. Umm hei chaw lo fak dawn chiah a tichuan hei hnah thial hnah ngatin an la fun a tichuan a chaw hi a buh hi ui tho a mi. Umm ui tho pawlh chi ang kha. Ui tho a hmui a rim chu maw. Umm hmui lut tawk. Ui pawh zuang tho zawk zel alawm. Ui tho tih takah maw a rim a rawn nam a uiin an hria zuang tho zawk mai ni. Aw chaw an ei tak tak hma hian remin han hlan sila kan kal chhan kha thlam thum hei ramriah chawhmeh tur ka rawn keng a umm tikhanin Remi khanin thlam khatah theuh pakhat thlam khatah pakhat zel i hlan dawn nia aw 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 e lawm awm e tichuan Lalruata ta tur kha tikhanin ih I khai khawiah khan remchangah khanin han khai sak miah la Lalruat naktukah te chuan a kal tur a ngai ila a helai UT thuthlawh bulah khan aw umm aw Lalruata aw aw an nun a pai tlir tlem leh dawn sia maw UT thuthlawh ni em han phuah phuah lawk te kha kha aw e a fun thlap mai a va uluk ve mawle Lalruata chu a aw a pek thlap mai hawng lo mai ang aw. Tichuan a piah ber hi tluang a thlam a ni a mahse ani pawh vawiinah slab chhunna a thawk a tichuan khawi a luh tur nge khawi a luh tur nge a luhna tur awm la nge a a tap te reuh te chu hei a ti reuh ve aw khalai khanin aw pu bi tluanga sawi la Pu Tluanga Thai bawi em em kha hei hi ei tur in nun a pai tha leh phal dawn si lo a ram riah hun a i chawhmeh tur kan rawn dah e tui deuh in lo ei ang che. Remi lo vote ve dawn nia aw. Remi lo vote ve dawn nia i Thai bawi ropui si. Chawhnu dar hnih leh minute sarih a ni a, Lalruata te bawk atang khan kan chhuak chho chiah tichuan hei hetah ti hian kan chhuk thla zel a, Ling Road bulah hianin ti hian Zote te an thlam lo sa ve leh mek bawk a, anmahni erawh chuan kal lo a naktuk lamah te chuan kal turah a ngai la tichuan engpawh ni sela chawhmeh kan khai ang. Hei vaimim te pawn lo khai nasa mai a ai aw thi chi an tum em em mai a maw hei umm Amah pathlawi zo che a aw pathlawi a nia aw hei lo ei rawh se chawhmeh nei lo thei em mai pathlawi zo che a pa muang a umm pa muang a tichuan khu thlang lam khu bawk hlap ber pi hnem bawk hlap ber za bawk kha a ni a vawiin chu kan thleng thla lo mai ang a a sa em mai. Vawiin hian lawm thusawina tur pahnih ka nei a, Pi Zovi Aizawl hnen atangin aw damlo kanna min rawn gpay leh nawlh mai a, ka lawm hle mai a, Pi Zovi chungah lawmthu ka sawi a tin tlangval John-a aw kan khaw tlangval fel themthiam em em mai in mahni ah ka scooty hi a brake min siam sak a pawisa ngai lo ve thlawnin a ti a tlangval John-a chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh va tun lo pawh hi vawi tam tak scooty hi min siam sak tawh a thlawnin tin scooty lo pawh hi thil dang te pawh a thlawnin min siam sak thin a ni khang te kha chu sawi vek pawh Tul lem lo ve. Umm, an pahnih chungah vawiini hianin thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Tuar thiam a har ka sui lung le Hmangaih par lawm a rei lo e Engtin lo tuar i maw lung le Aw a na tuanna tlang a dang tawn ni awm si lo Ngaiin ka au che mahse ka ram tawn na kar a hla Ni khum chhing pa van lung le Yang hian e Nang ngai reng hian nga ki leng yang in na bang ka lo cha Kum tluang parang vul zel a Hoi lo par thiak la tha leng dang zung ta Awm har nau a cha lai ka pang na nge Rin awm in lo awm la dam ten tawn ni a he leng a Bia zai tluang tin hril duh ni Len dun zai rel ve tawh ang Aw len her mawi Min ha ngai ve che maw A thar zel thin nang ngai lai hi Hmangaih nun nem tha sem sia hi Cho har thu vai ang a nun nem Le nui mawi Lim thing ang sira ka be Zawl har ni len maw ka sui lung len a cha in run a Reng va kul bia zai rel i zar va le A sawm e chiar ngian in kei ka sawm tlei tir thiang awi a. Kum tluang parang vul zel a Hawi lo par thiang la tha leng dam zung ta. Awm har nau a cha lai ka bang nang e Rinawm in